Ka Burma lampang chanchin tawi te kan hria kan thenawm lawk an ni a. Kristian hi Burma ramah hianin za a paruk bak an awm lo ni. Chung bulah chuan kan kal thei reng a, an anni pawh kan hnenah an rawn kal a ni. Chanchin tha i hrilh ang u, i en dawng lo vang u. Kan inah te pawh kan la lut a, hei hmusit lo vang u. No walls, unau vek kan ni. Bang mamawhtu pakhat ka hriat chu ka naupan lai hian Humpty Dumpty a nia. Bang kha mamawh a ni. Humpty Dumpty sat on the wall. Mizo te hi Kohhran bangah hian kan thu em? Maw? Humpty Dumpty had a great fall. Bangah kan denomination te, kan Kohhran bik te, kan ministry te, kan team te emaw ah hianin I rinna hi kan nghat zawk te hi a ang thin. A hun tawh lo. Pathian hi hnathawk turin a inpeih a, heti hian Isua Krista in a sawi a ni. Luka bung 11 chang 23, Ka lama tang lo phawt chuan mi do a ni, mi lak khawmpui lo chuan a ti darh a ni, hei Isua thu a ni. Amen tiang. Ka lam atang lo phawt chuan mi do a ni. Mi lak khawmpui lo chuan a ti dar a ni. Kan lak khawmpui em? Kan tih danah hian kan buai lutuk a, lak khawm si lo hian kan tih dan hi kan ui em em a, kan la khawm chuang si lo. Min tih dan a buai, tih dan a enge rilru seng ringawt la khawm si lo kan tih dan hi kan thlak a hun ve tawh lo ami? Social media te pawh Pathianin a hmang a nih chuan i hmang mai ang u, technology pawh a hmang a nih chuan i hmang mai ang u, a theih dan danin Pathian ke bulah a thlarau a hmangaih em em mihring thlarau bo te tlu tawh te tung dingin a ke bulah I hruai ang u. Chu chu Isuain min zui ru a tihna chhan a ni. Mi zui rawh tichuan mihring mantu ah ka siam ang che u a ti. Kan biakinn te hian Isua a awm. Khawvel tawp thleng pawhin in zingah ka awm ang ka awm ang a ti. Kan biakinn ah te kan kohhran ah te hian a van awm chiang em. A zirtir te kha lawngah an chuang Isua pawh kha a awm alawm. Mahse a muhil tlat a. Engatinge mu thil an be lo aniang? Isua Krista i bia ang u. Nitin Kraws pu tur kan ni. Tawngtai te hi a peih awm lovang. Kei pawn ka peih reng lo. Kha ni chinah pawh Mafalin a rawn sawi kha, ka feel lo tih kan feeling ah kan in base tur a ni lo. Nitin chaw kan mamawh ang hian Pathian Chaw tak hi nitin kan mamawh a ni. Isua Krista a mutthluk miau chuan a thil tih theihna pawh a mutthlu dawn a ni. Isua Krista i ko ang u, amah chuan lo thawk rawh se. Tichuan, thlarau bo ten Isua ke bulah an lo kun ang a, Pathian nung hi an lo be ve ang.